mi cheno pang Noel chu an ina chuanin lekhabu lo chiar miela abula chuan lekhabu sang hi alo in chop nuai bok chuti la chuan anu Natalia chuan kong kha chu ron hongin afanu lekha chiar lai chu ngoi reng chuan a en renga anu thoma hriat ta ka chuan anu chu an ena anu chuanin buite ila chia zolo mi ti in an zota Noel chuan anu chia chu ka chial nol to vai hian moi tia ti in anu chu an zot te a anu chu alo nui huk rengota Noel chu tong chun zomin anu adang zong abu hi chu ka chiar chu vek to ma se ka chiar non le vek don ani angai nom nutuk ka thiam ve vek don ti in anu hena chuan an soya anu po chuan ole buite I chiar zo vek donia ani chuanin mo I thil e hun don to a thil e hun a chuan ni rong kal donia engpo ni sida kan lu san le photang che ti in chunga chuan alut le ta a Noel chu han bungat ngatin le khabu chu a chia le miel hun le ni te liam zela Natalia chu khumbetana in khuma chuan amurana chuti lai chuan abula chuan an pa chu kangkain briefcase chuan paisa chu aron khaya chuti la chuan khum hnuai chuan Noel chu ngoi reng chuan alo biru ve renga Ricardo chuan a briefcase khai chu han hongin an nu chu an ko hua ente hei paisa chu kan nga don alom kan fanu chu ti hianin kan hradanga hei paisa po karon hon vek to hi fadang idule chuan fadang kan nei le nga ne mai lom ti in ol sam deuh chuan an soya apa tu sei chu Noel chuan khum hnuai tang chuan a lo hra ve renga Natalia chuan thele thilo hian kan fanu hi hral ka phal lo hrim ti in an pa chu alo changa Ricardo chuan eng moi soya nang helaya khum betin nangina a eng ma poi tho thilo hi chu wang chuan sum kan tho chuna kan ho sakna tur hi kan ngai tu ngai ni mai ka thil tum ani mai ni ti in paisa da tha tur chuanin apia chuan a kal san ta a Ricardo chuan paisa chu ada tha mela chuti lai chung khum hnuai tang chuanin Noel chu ron chuakin anu chuan buite ipa tu soi kha I hravek turo chu wang chuan mo kan bo watang che so tu na boi lai tak sonin tlan chuk la buite ke chu men ngai to reng suang che I thei anga hla tlan la mi hne na ipa chanchin soi ve kang che chuti ni lo chuan mo ipa hian a hral dei don che ni chu wang chuan a hriat lo lain so a boi lai tak son poisa boya boi lai tak sonin vakal chuak vatro kan bo wang che ka fanu ka ngai do no tuk che kadam huna ke nge hian karon song chole don chinia ti in a fanu chu an hrila ma se a fanu chuan anu han kalsan chu a hre ve hle a anu hne na lo chuanin alu mungai bok si lo alu chu an thin khum nara ma se Natalia chuan buite I him zok na turani ipa boilai son kalvatro chutilo churon manang che ti in a fanu hne na chuan an thril le a chutia hril hnu chuanin a fanu po chu han kalsonin kongkhar bula tang chuan anu chu aron clear renga anu po chuanin mitui tlapur chung chuanin a fanu chu alo clear ve renga a fanu po chuan ano telem pom chung chuanin anu chu a en ve kalmai chuti lai chuan a pa chuan poisa dunga tangai to wang chuanin engma reng chu aron threlawa anu chu han bai im ponama chuan Noel chu a chuak ta nga la Ricardo chuan poisa da fel hnu chuanin anu hne na chuan an fanu omna chu an zota khoi angi da ti in anu chu a vin tur mai kum hnoi te chu an ena ma se chu ti lai chuanin Natalia chuan akal na ka hrelo kholaya chu kani kha an ti a Ricardo chu thin rim hle a anin bang chu han bengin ka zong mushrim hrimang ti in anu omna chu a chu santa a Natalia chuanin a fanu kalta chu angai tu hle a mengreng chung chuan han tong traim lalpa khongai takin ka fanu ka veng hi mangche ke anu hian tuna chuan ka chan the si lo lalpa I nge ni ti chu nangin ke mi hriat ti rang che o an ti a Ricardo chuan a fanu chu zong zelin anin chung ru ma te chuan an zong kol vela a fanu chu a ko vaka Noel chuak ta po chu anin pia dewa chuanin ip hi awa muwa nunglam chu han hoi zakin ip chunga biru chu arel ruka ma se ip chunga chuanin leitha chu alo tu na a thol de ulaite ala omem ti in an dap kol den dena chutia dap kol hnuwa chuan asira chun ibro pakhat chu a muta hlau mai ehe helai hin bi ruila thadon hi ti in ip chunga chuanin ake chu han rol lutin ip chunga biruk chu atumta a chuti lai chuan ano telem chu ala keng rengbok apa po chuan in chunga chuan a fanu chu a hmu zo tak lo wang chuanin
a thin rim chu a zual hle a poisa don to wangin a fanu zon mu ngei chu atum ru burani chumi ni wang chuan pon a chu ka ni ringin pon lama chuan a fanu chu a zui ta nga la chu ti lai chuan hose chuan le tha chu ru tumin to lai lir chu aron norve meka I bula then chuan to lai lir chu an hung rem sau sawa chumi nu chuan to lai lira chuan ip chu an hlang chawa pathum a hlan chaw nu chuan in ip kha chu choi chho le chu an tuma adanga choi ang chuan choi mai chu an tuma ma se adang ai chuan lo ri dei boxi an hoi kol vela an so mu ka ni mo van rit ve ti im ip chu a thei top chuan an choya chumi nu chuan im to lai lira chuan a hung vele mai boka chu ti lai chuan Ricardo po chu abula chu rong kalim thinpa engei tia kha engei a ti in aron zota ip chunga chuan in noel chu alo be rukara hose chuan in a le tha ni hi pangpara da tu karam phura ni hi alo tiliam ve maya ma se Ricardo chuan in ka fanu te hilai huna hin ilo thukrum mi lo mo ka fanu karon zong ani ti in an thrila hose chuan in chu tiang o mangka mulo hrim idule han chekla le tha ve ka long ka phur ni enga tinge min hel mi cheno pang helai huna ka mulo hrim helai hian le tha hi kan puten vala ro min tia chu wang chuan karon kalani chek ro ti in chek tur chuan an thrila Ricardo po chuan bek en chiang tur chuan an pan hnaya chu ti lai chuan abula chuan aron thlok thutin Ricardo chu aron sudot mai Ricardo po chu omna tang chuan in aperdora Jose po chuan lo nui vurvurin he ar mai chu an tia Ricardo chuan thinrim takin ka tal ngal do na monile khatia minan ti phut vel chu mole an tia chuti lai chuan Jose po chu alo nui vurvur mai Ricardo chuan wapan main to lai lira ipakhat chu an ena a chunga chuan le tha hlir hi lo oma Jose chuan ka ti reng kha le tha vekalom enga nge mi hring chu ka thuruk te lulang an tia Ricardo thinrim chuan in kalmai te ti in alo chang ve rangot bok Jose po chuan in ngei cheno pang ruwa te min ngai ania ti in an lam ki kol vela chumi nu chuan to lai lira chuan chuangin le tha chu in lam chu apan pui ta nga la Ricardo po chuan han enjuin a fanu mu dak mai lo wang chuan a thinrim zual sawa han hoi kol velin khoya tak kalang mo poisa la chu ka hon vek to boxi kham he cheno pang zukha eng tin nge mulo hret man bok ni ani hi ka zong mu khopang khoya ma tlan na lo hrim khoya pokal se ke hian ka zong mu hrim ang ti in zong tu chuan akal ta a Jose kalta po chu le tha da na tur ko chu a thleng ve meka to lai lira tang chuan han chukin in nei tu te chu an ko vaka ma se in nei tu te chu anon dak thei lok lawa chu tian on da thei tak lo sia chuanin a le tha phur su an hlang thla ngowa novel omna hlan thak don chia chuan novel chu aron tal phut mai Jose po chu a phut chiang hle a ram huai ni chiang tuk ti in chu ip cha thei chu an ena han the kolin novel la chuan a kut chu a thet kar tang chuan aron zen chok le a Jose chuan mak chu ti hle a enge muni le ti in an the kola chuti nak lai chuanin novel chu ron ding chuakin aron aw waka Jose po chu lau takin na tlanchhia ta ngala Jose tlanchhia nu chuanin novel chu ipa in tuamna chu an ni felte te a chu mi nu chuan han hoi chuakin helai mun chu avan moi em vele helai chuang hin kalila thang hemi chuang hi chuan ka him hrim ang ti in to lai lira tang chuan an chuka chu mi nu chuan chu in kongkhar lam chu apan ta naka chu in chunga chuan in Fernando chu lo omin a buai hle a chu ti lai chuan noel chu thom dim taka han lu tim alu na bul dokan noya chuan in abiru ta thena a nu fe a chuan in Fernando chu computer bula chuan in han thu im awa han bui thak tak ka poisa mu na tur hi ti chuan in ka mu thei don lo phani eng tin nge ni kha o ti in computer chu an metle nuapa chu tia ti pa chuan a pen ta chu am tuai vir kol vela chu tia pen a toy vir chuan in pen chu a thlau pal ta hlo mai pen chu chala tum na lama chuan noel chu a zu mu a Fernando po chu a per ngal dora mi cheno pang tu nge ni a enge heti lo omna chan an ti a noel po chu a biru na tang chuan an ding chuakin Fernando chuan bui tu nge ming nga tinge helai hmunai lo kal ringot enge chan ti in an zota noel chuan a ming chu han thrilin
anu in tlanchhe turin min ti ni chu wang chuan in ina hian ka rong kala ni hi apa in min hrawla tuma an ti a Fernando chuan eng tin na ipan hrawla tum chemo an ti le a Noel chuan in apa chuan min hrawla tuma poisa pola to anu chu dom lawa anu chuan tlanchhe turin min ti a helai hmuna hian kalo kala ni hi a ti a Fernando chuan in ani chuan police ne na kan report nga la ngai don ani chu a hrimin enting e helai hmuni ron tlan thlin dan kholai mi ngei ni ti phoka hrebok si lawa ka hmu ngai mi poina bok si lo mei cheno pang fel to tak chu ni bok si engting e rong kal thei dan ti in an zot le a Noel po chuanin to lai lira le thazinga ein khong thu le helai hmuna lo thlen dan zong zong chu Fernando ne na chuan a hril fai ta veka Fernando chuan ani tak chuwa helai hmuni lo thleng hi chu iwan nei pha don ani hi engpo ni sila helai hian hadam ve phot mai te an ti a Noel po chuanin chutia ti ta ka wang chuan anau telem kan chu abul thu thlenga chuan an da chu taron tong chuakin he no telem telo hi chuan khoya ma ka kal ngai lawani kan sikul kalna po he no telem hi ka keng si a an ti a Fernando po chuanin thu thlenga no telem da chu an ena a fanu thita no telem nen chuan ain ang chia chia a fanu chu amitha chuan aron lang ngal wara chuti la chuna phone ri ka wang chuan a phone ri chuan ti harin phone chu an changa buite ti hello umlok ro ti in a pia dewa chuan a kalsana chutia kalta ka wang chuan Noel chu thu thlenga chuan han thu in computer chu an potnaya computer mi chu han en chiangin nui ver chung chuanin a khoi miela Fernando chu ron le in inge buite tia kha computer te khoi thiam ani mo ti in azota Noel po chuanin o khoi thiame an tia Fernando chu bula chuan thu in Noel computer khoi lai chu a en ve renga Noel hian an hoya thut lai khanin Fernando boina chu alo hra ve reng lo ni in Fernando boina chu khoi sakatu mani ani na taka chuanin Noel hi an skula hianin thiam thei polani a lekhabu po anga rengani lekhabu cher pe boxia a lekhabu cher po computer zina lamdeu hlir he ni a Fernando chuan buite karin ai de in thiam heng hi ite thin tak mo an tia Noel po chu lo bunghat katin ani chuanin boina pakhat ka neya nakina min ti saka ngai ni tuna chuanin mo nang chuanin he thil hi da photla ti in computer chu an khup saka Fernando chu tong chun zomin Noel buite helai nei rong kallu ta chu wang chuanin zan in chu om photla naktuk lam chu police ne na kan report don nia an tia chu ti lai chan Noel chu dingin apu khongai takin police a chon report lul su chu te lo chu mo apan min jong ma lu tu zo kang ka fanu min tianga min la le taka min hral dei dona sin an tia Fernando chu a rel ru chu a ha mel hle mai ma se me cheno pang Noel thu sei chu dikin a rebok sia a chal chu handom wangin awan boi thak tak an tia Noel chuan apu min om tir mai ro in ina an tia chu mi nu chuan Fernando chu handing chokim ole engpo ni sela ni e zan in na chu i om phodonia an tia Noel chuan apu kolom tuk ti in Fernando chu an kuwa Fernando chuan buite engpo ni se huina chung ka chuak dona sota I room tura ka hloi photang che kalro le ti in an injuita a room a chuan in Noel chu hroi lutin he hi I room tura nia zan ina I mutna tura ni kha khai bula khum kha I mutna tura nia heta hi ni om photanga ka ti chu naktu ka kan ngai tu thale don nia an tia Noel po chuan hlim takin apu in khum chu wa han nuam em he tiang ang khuma hin ke chu kamu ve ngai mi lo an tia Fernando chu han ngoi wangin a fanu bok chu angai to chuak le a anu dewa chuan on tong chuak le im ni etero in nen chu na in ang lo mai thei engom chen chu helai ina hian I om ngai don ani nangma ang rol vel hi fanu ka nei thina ma se min thi san to a inote ang chia po kha anei ve thina ni ka fanu min te hra chuak alom an tia Noel po chuan apu ni chuan ibula kom thei don ani chuan kalom hle mai ti in Fernando chu awa ko le a Fernando po chuan lo ko le in a fanu bok chu angai tu le a chumi nu chuanin Fernando chuan Noel buite ani chuan kha I lo kalna hla om sia mu hadam photo le ti in khum lam chu an ko muwa
chumi hnu chuan Fernando chu a chuak ta nga la chutia Fernando chu hnu chuanin Noel chu khuma chuan an lon kai vela khum chu dup nuam chu ati ve hle a anin nen chuan in ang lo ti hle mai khuma chuan no telem ko chung chuan amua a chau ema wangin amu hil ngal bora atu zing alo ni a Noel po chu ron har ve in amun na bula chuan kormoi deuh hi alo oma kor chu anin te kual vela chuti la chuan herben chu han muin asam tron nan chuanin an mang ta nga la chumi hnu chuanin boite hei kor thar ka nei ania ti in ano telem chu an bele te a chuti ti hnu chu no telem chu han da in kor bok chu a boi pile ta amoi hle mai kor thar ka nei ngalania kor thar chu kan ha ngal wat te ang ti in kor chu a ha nga sota kor hak zo hnu chuanin chukalama chu nong kalin dokana chuan chang chu an hmua chang chu la ngalin atui dol tukti in hlim takin an vir kual vela chutia vir kual na lama chuan changkara tomuto chu chuata chuan a thlok thladea Noel chun a poil tuk engtinge ka ti ta kang ti in chulai tang chuanin a hruk na tur la chuan a tlan ta deya chuti la chung kong khar churin in hongin fedeka chu a ron lu ta zana a kalna tur chu en lo wang chon tomato chu rapin a tol thuk pha nge a chuti lai chon Noel chu ron kal ngal watin api kati pallu tukania he hruk na tur ko ron la nia ti in a hruk ngal mola chum hnu chuanin fedeka chuanin mei cheno pang har takani kan panen engma kan la soi chiang bok si lo khoi mi nge moi ni bok le he ina hian ka kol rei pe mi lo che nia ti in Noel chu an hawa chuti lai chon ruma tang chuanin apasal Fernando chu aron chu ve chia Fernando chuan enge ni te ifaka helai hmanen beng cheng vak ni ti in anu chu an zota fedeka chuanin I mei cheno pang wang ve khilom eng mai soi chiang bok si lowa ani wang hian hei ka ke ka ul tre polom ka tol thu ni hi ti in an pa hna chuan an soya Noel po chuan ati pal thu chu alo hril ve bok Fernando chuanin a eng poni sela in chunga hian lutila in be chiang lok tiang ruma hian kal lok tiang ti in anu pui fedeka chu an hrila fedeka po chu han bunghatin chu ruma chuan an nu pa chuan an luta a chutian lu vele chuanin Noel chuan computer chu a mutai le tlat mai computer lam chu han pan phain thuthleng chu an pot nai te a chumi hnu chuan computer ma chuan a thu le taran mai Fernando boina bok chu ti fel sak chu atum ril ro hle a engtin nge kha o ti in a phun sepa chuti la chuan in chunga chuan Fernando le fedeka chu in bi in fedeka chuan in enga tinge kha mei che kha vuin thlengthenga la omle chu tirwata che an ti a Fernando chuan in ka hre thiam lo ani ka pa in hral min tuma chu wang chuan ka ron tlanchhia ti boksia an ti a fedeka chuan o chu poni se police ne na report mai turalom hetia ke ni lo ompui a chuanin police ne na report chu a thadai zokolom an ti a Fernando chuan anhena poka soito ma se ani chuan adu tlat lo ani apa in min jong chuk ma ang ti boksia angai na ka hrelo ani ti hian ompui photila engpo chu ni sela nakina police ne na chung kan report mai anga tuna ri chuan ala sar hulai ni wangim ti hian kan ompui mai hi thain ka ri ani ba ka kan fanu gan chana kan ko har dun ema pathian in kan fanu aya po miram pe ka ngai mai sin ma se nang ma thu ni a tuna ri chuan ompui phothi tha kala ti ni kan ompui hlenang ti chu engma kala soilo ania engma ru mu mal kala pu thiam lo ani ma se tuna chuanin hei hi him na munani boxi chu wang chuanin ka thu soi hi thatiam ram te ti in anu hne na chuan an soya fedeka po chuan ngun takin an pa thu soi chu alo ngai thave renga ma se ngai dan chu ani wak lo hle mai an pa po chu chang lem chuan lo chuan ngoi reng chuan ru ma tang chuan a chuak ta daya Fernando po chu ngoi reng chu ru ma chuan a ding rengota fedeka chuak chuanin Noel computer ma lo thun mu chuan enge moi ti le thil te khai lo met boy nuai nge ti in Noel chu a ha ngal ton na chu ve le chuanin Noel chuanin computer sang chu han metin chu thil mule hreda wang chuanin fedeka chu a ko ho rungota a hnuwa chuan he boite kha thil khamo tuna chum poisa kan mu thei to don ani hi ti in a hlim hle mai Noel po chu a lo ni varwara chumi hnu chuan Noel lam chu han panin ente boite
kalson luk te ti in kalson tur chuan an tia novel po chu kalson chuan in fedika chu thutlenga chuan a thua chu te thutlenga thut pa chuan computer chu a khoi mela chu ti lai chuan in Fernando chu room atang chuan a ron chuak ve che bok Fernando chu hlim takin fedika chuan lo bi in ente hi kan buina kha a fel to ni a maklu tuk ti in computer chu an entira chu thlen mu chu Fernando po chu alom hle a fedika po chu a thutna tang chuan han thoin an pa nen chuan hlim takin anin kuwa computer an ti fel thelo chu noel chuan aruk chuan alo ti fel sak reng chu lo ni in Fernando chuan noel hena chuan eng tinge kha khai tia ti in anjota noel po chuan in ati dan vel chu Fernando le fedika hena chuan in an hril zunga ma se fedika chuan longoi ro keima ti fe kani kha i ti mute ti vel mai nang no pangkhan eng mai thiam lo kha ilo tu boyang ti ka hlau ma na ka lain ti in noel chu a hau ta zeka an pa hena chuan ati ang vek chuan in a soita veka an pa po chuan in an nu kut chu han vonin eng po ni sela tuna chuan poisa kan la chuak thei don ta a millionaire kan i to don ni chu an ti a fedika po chuan kalom tuk ani chuan voina kor thar ka le ngal don ani an ti a Fernando po chuan ani chuan office ka kalwa ta ngai ni chu kan kal ngalange ti in a chuak ta ngala him takin fedika po chuan an pasal chu a thla ve ta a Fernando kalliam nu chuan in fedika chu novel lam chu ron hoin ente mo me cheno pang nangma ti chu ke hian ka hrarenga a mai ro chu mo he ina hin I omre yang ti ka hlau hlu ani he ina hin I omre don lo ania ka fanu lo kha chu fanu dang ka du lo hrim ani I mo fadang duile chunin ka nei le thei renga lom chu wang chuan mo voina la hian I chua thei dan ka zong don ani he ina hin om don lo hrim he ina hian ka pasal ain ka om hnem zo ka chu wang chuan mo nuami ti chuang lawang chu wang chuan mo in ina wa hole deila nuami ti dei zo kang helai mun chu I chep em hi antia novel chu an in kuang ko ve te a ma se api I pasal khan in engama chen chu helai mun a hin I om don min telom a thulo chuan khoya ma ka kal don lo hrim baka mo helai computer mi kha keima ti fel ve ka ni kha I pasal ka hril don ani antia fedika chon kapasal chu eng ang pon hrila enga nge mo o yang le I mo I thiam he ni pon a ring lo hrim chu hria mo ti in an hrila novel chuan in nimina po computer ma ka khoilai chu a muto renga lom ani chung ka thiam chu ring hrim ang ti in ano telem la chuan ru no ma chuan atlan ta deya fedika chuan han au ngal turin an zia ma se novel chu ru ma chuan lutin kong khara in kal khum ta maka fedika chuan pola matang chuan in ron hong te ti in a ko tura ma se novel chuan hon chu atum haulo in chunga chuan ngoi rengin ano telem pom chung chuan in ading renga novel chu han in ngai tuin an fan room chu a muthuta thil dang chu han ngai tu chuakin an fan room lam chu a panta a an fan kuma no telem chu han la chuakin no telem chu a ngonga chuan a thuai bung ta mak mai a thil tum dan chu fu don leina ria novel thil tia chuan pu atumani chu tila chuan Fernando chuk ta chu pona chuan a in dap thuta he enga tinge ke hi engma ka ken lo le ka phone po ka keng lowa document engma po ka keng lo heti hi chuan en tinge puisa po ka lak chhuat thei te lulang ka kal thui man lo chu ka van nei hle mai ti in chung lam chu apan le ta ngala an fan room atanga fedika lo chuak chele Fernando chu an in tok chia fedika chuan in lo thon mel takian ente mo kham hei cheno pangkha arap thak lu tuk khate kal nu khanin kan paning kan ti tia kan fan room ma hian lu min dila khate kan lu che chu ka no telem angte om vel ti in khuma kan fanu no telem kha pot chedai ni chu ti in a hek ngal zaya Fernando chu a bing ngal chuk mai a fanu duat em a khuma ano telem a duat em an da reng chu a cheta sia eng tin na ani chu veng lo mi an tia fedika chuanin o ven man pon ni leinem ti in alo hril ve maya Fernando chon khuma no telem chu an char khoma afanu dam laya afanuin adu em ani wangin antiral phal lo khania chu wang chon chu no telem an chemai chu poyeti hle mai ente mo kan fanu khan adu em thina nang puni hriat vekha
nga tinge hetia kham he chano pangena lo ti chiat mai le nang hian lo veng la thaturania antia chu ti la chon an thom chu hre in novel chu room lam chu apan ve ta ngala room an lu chuanin Fernando chuan room takhian alo mel ngala kuma tang chuan han thu chuakin novel chuanin abu kha eng ma ka ti ni lo hrim in tong kha ria chu wang chuan karon kalani hi khano telem kha khoi lo hrim ania tin mo in fanu room a hin kalalu lo hrim bok min pu ni kha do tin min pu ni kha ti in fedika chu a kok ta mak mai fedika la chon mei cheno pang trong theilu tuk mai izak lo mi enga tinge ke hi do ta min pu jok en da che kan fanu no telem hi iti chiata ni khai shrem en te hi ka pasal Fernando rel run je hi trong po trong hlei theilowania kan fan duat in ano telem duat adu chu nang hian iti chiat sakani ti in avin ve ngal tura Fernando po chu ron tong chukin Noel asoi khai shrem ka fanuin hei hi adu ania nang poni nei thosia enge lo ti chiat na chan kha eng ril ruin nge he ka fan no te du hi lo ti chiat ringot izak chai lom ni ti in an hawa Noel chu lo phana sa hle mai kapu dot ka soi mi lo ka khoi lo hrim ti in alo phave a ma se anu tu sei chu Fernando chu na oi ta zoka kanui na soi ve kalom nga tingi ti chiat dot min thril reng su thu dik chau min thril ro e ti chiat na chan min thrila ti chuan ka ngai da mang che an ti a ma se chu ti la chon Noel chuan ati ni lo wang chuan in han chan ngai na reng chu a resi lo Fernando chon no telem chu a en tloka he no telem hi ka fanu omlo nuwa ka fanu in min boral san nuwa ka fanu ang hialin ka ngaya ma se nang chon mo relo te chungin min ti che sakani hi chu wang chon kan tan chon ram huai ni rengot chuak nga ro kan ina hi ni om reng lawang ti in chuak tur chuan an ti a Noel chon khongai na chu an dia ma se Fernando chon ka soi ni mai chuak nga ro he in chunga tang hian chuak nga ro an ti a Noel chon in ka pu ka ti ni lo hrim ka khoi mi lo no telem kha ti in a phale a ma se Fernando chuanin chuak la ni mai ti in chuak tur chuan atile a Fedika po chuanin ipu thu soi kha oi la ni mai chuak wang ro ti in alo hawa Noel po chu a chuak ta nak chuti la jon Fedika chu apasal mulo chuan an nui var mai anhuwa chuan apasal bianga chuan han kho in entemo Fernando keipo iril ru natluk zathian karil ru nasin kha me chino pangkha ka mu tira tang khanin ka mirin zong le ka nel zong ani lo re ngani ti in apasal ne na chuan an rila chumi nu chuan apasal chu mangai le khongai om deuh hian an kwa vela chuti la chon Noel po chu in chunga tang chuan a chuak ta nak a thuan hu masa chu a keng tel boka chuti kalpa chuanin a herben ta chu pona chuan han pa in a thuam no te chu a hlipa a ma thuam no ang bok chuan in thuamin a phei khok le a bek te po chu a kalkong a chuan a pai ta zela chuti kalpha chuanin anu kalbo na tu ka rasi lewa chu wang chuanin I hne na kalo kal le top mai don ani anu nangin min hum himang che o ti in a phun sapa chuti lai chuan apa po chuanin Noel chu a lo la zong zela ram hnuai a chuan han hoi kol velin khoya nge mo kalang le nimin ni leng ka zong to ni zana ka hmu box lo ti in chulai vel chu a en kol vaka chuti la chon hose po chu chulai hmuna chon rong kalin Ricardo chu a hmulo renga Ricardo chon hose chu han pan vatin abula vathlen chon hose chu a phuchiang hle mai he min vati phuchiang ve ti in a ngal thota Ricardo chon enge phut na vak ni karon kalani ve maya ti in anjota hose chonin o thom nei mi lewin ron tlan phutolom ka phut na sajia chuwa ti in anena chuan an chuya Ricardo chon Noel chungchang bok chu soin me cheno pang mulo chu an zot le a ma se hose chon enge me cheno pang chungchang bok chu min zo le ni mina min zo to bok ka mulo hrim helai vele hin ka kal kol na saltuk me cheno pang ka mulo hrim ni mina la ka na thok tur min ti boi rei to bok min ti boi rei su na tho nge ka ngai nia min ti boi rei chon mo poisa ka hlo hnem man lawang an ti a Ricardo po chon engma soilo chuanin hose chu number dorin akal ve ta ngala chute kal hnu reilo te chon police duty chu awa muwa police ne na chon kapu ente helai thala ki ka fanu nia
ka fanu hi ni mina tangin a bo de ya chu wang chon karon zong ani nang hi te heu hnemin ka hria chu wang chon I kalvel na ka fanu mel omang hi milo zonte phone number po hi ka ziak vekania kamang ang lutukani antia novel thalak po chu police chuanin lo la in an en chenga chuta hi fanu mo eng tiabo theimo ti in an zota Ricardo chuan police ni na chuan abo dan chu dot li rin a soi fai ta veka kapu I kalvel nai muni chuan khongai takin number a khan mirong phone tak tak ro ka zong beidong to tak zetani hilai vel kol hi chu ka zong na sa to lutuk tinan skula po ka kal to a ka fanu tel lo hi chuan ka om theilo ani anu la dam lo boxia chu wang chuan mo ka zon mu ngei ngai anu kala hril ngam lo anu hne na chuna thian te na leng ka ti ringota ne jana po rek ngal ka tia antia police po chu ngo ringin akal son ta deya police kal nu chuanin kha mo thang dang ka kam le ni mai police te mai chu buman harlo mai ti in police lam chu hoin a hnuwa chuan akal le ta nga la chuti la chuanin Fernando po chu office a chuan kalim office a mi che chuanin kapu ti fel ngai na ti fel lo ani claim te ti fel ngai la umania hei iron ti fel huna chun poisa chu in la theina mai ti in alo thrila Fernando chu srila hai hle mai ani tak chumule engponi sila ni e karon ti fel le donia kannu kan phone photange ti in phone chu an phora phone phone hu chun an nu chu han dalin chuti lai chun an nu vedeka chu bazar a lo kalin thuam hnote chu alo en chin me ka awa han moi takem ka du thu sam chiani an lo ti kual vela a phone de ka wang chuan a phone chu an la a enge ni apa a ti in du takin an ko kual vela Fernando chon vedeka khongai omboina kan neyania antia vedeka chonin o poisa la chok dona bazara ko antia Fernando chon ente vedeka ti fel lo kan la nei ni computer a khan la ti ngai chu wang chonin engma khala bazar thelo ni poisa kala la chok thelo ania antia vedeka chon oi lo e tuna hian mo korpo ka hachin vek to ni o antia Fernando chonin kati tak tak dot ka soi me lo computer a khan ti fel lo pakhat al om chu kan ti le photangai heta hian min hril vek lo antia chumi nu chon phone chu ada ta nga la chu thu hrida wang chuan a mela chuan in vedeka chu alung oilo ti chu alang chiang hle a kor thar ka nei don ti nak lain ti in a korte chu an en kole vela he kor hi ka du zong takania midang en min lo lei khalte eng ti ka van lau tak ati no nowa chuti la chon Fernando chon office ngak tu hne na chon kapi ni ena kina ni danga karon ti fel mayang engponi selana ngi min hril fia wangin kalom nu tukania ani chung ka kal phot mayenge ti in chu office chu a chu san ta nga la Fernando pona chu nu chuan arilu chu a boi hle mai kha mi chino pang noel kha khonge omta kang o ani kha ka zon mule ngai ni ani khana thiama ala ti fel lo mai ni a kein en ti kong main ka ti fel thei don lo khoya nge kalang o ti in mi chino pang noel kalna tur o mang chu angai ruat thiam lo hle a anua chon engponi sila ain thuam dana kha chuanin mi ho satak ni na lang lo chu wang chon ka zon ris phot mai ngai ni ka thin rimin ka lo chhuat tir kha apoi hle mai ti in noel zong tur chuan akal ta nga la khodai lam chu panzelin mun pakata wa thlen chuan athil mu wang chuan ading ngal chota chu athil mu chu noelina pai herben ngei chu ani herben chu han charin apie loka chuanin noelina pai bok akor chu a mule a chumi nu chuan apie loka chuan noelina pai bok phei khok chu han mule im chu tian ding wang chu apia noelin anu boi pui lai chu awa muta thut mai anu chu alo chaw hle ti a hriata noel chuan anu sota ka kalna chuan min dot veu don amokatia ma se min not chok le sia chu wang chuan in hnen karon pan top mai ni hi ti in anu chaw tak chu an hrila anu po chuan theile win a fanu chu alo khoi ve troka chuti la chuan Fernando po chu an bula chu ron thlengin noel chuan Fernando local chu makate hle a Fernando chu ngoi rengin a en rengota Fernando chuan noel he hi nu chu mo ke hian kalo ring sual che ni ka ringani ke in kalo not chok chaka kati sual tak zet ani tin nang hian ni chanchin min hril hi do ta ni mi alo ti chu hei chiang takin ka muta ni inu chu adam lo na hle ni don hi
inu hi kan boi pui watanga ti chuan nang hian thil min ti saka ngai nia nang hian thil min ti sak nem to hle a ma se khai thil ti computer ei thil ti kha ala fel theilo ni chu wang chung ka ron zong char char chelom khongai takin noel kabula lokalla nin boi pui le watro chu ti chuan inu hi adam le watang inu in en kolna tur zong zong po hi keiman ka tum vek donalom inu chu dam thapa ngai ang farin omanga dam doina kan kalpui donalom antia chu ti la chu natalia chu ni khorlevin a omta a chu vele chun Fernando chu Natalia chu pum kangin a thok le thok lo te chu an ngai thla a Natalia chu ala thilo ti hre wak chuan ente noel inu chu la thilo hrim hrim dam do ina chung kan kalpui wat donia lo tap reng reng suang cho ti in noel hna chuan an hrila Fernando chu Natalia chu pomin dam do in lam chu an pan pui ta a dam do in an thlen chuan nar chuanin alo boi pui ngal wata Fernando hna chuanin ruma khan lu pui watro boi pui ngal wata ngai nia an ti a chumi hnu chuan Fernando po chuanin ruma chuanin Natalia chu apom lut ngala Noel hna chuanin July lo ngak tur chuan a hril ve ngal bok Noel po chu July chuan lo ding ve ranin chu ti la chuan police chu dam doina chuan local ve in Noel thalak chu ala lek wanga api an Noel an mu chuanin thalak ne chuan in ang chu ti ta hle a thalak chu an en le thur chumi hnu chuan phone han phorim Ricardo chu phone atum ta Ricardo po chuan phone chu lo lawatin enge ni officer nei ta ti in an zota police po chuan in afanu chu dam doina mu thu chu a hril ta a chu tia hrila wang chuanin Ricardo chu alom hle mai phone an da hnu chuan phone chu han met le in midang chu a phone ta a tuna chuan hei idu chu ka rom pe thei don ta ni hi ka fanu ngai chu ka hmuta tuna tang rei lo te hian i hne na ka ron hroi thengang ma se mo milo nga lo ka ngai don ania police in dam do ina hmu thu mi ron thrila chu ta tang chuan in ka ron hroi le phota ngai don ani ka om na tang in dam do in chu la hla chu wang chuan in dar kar chan vetal milo nga ngai don ani in lo do ram ram ngai nia i hne na i in nge ya hianin ka fanu chu ka ron hlan don chinia ti in phone chu ada ta chu mi hnu chuan dam do in lampan chuan akal ta a hnu rei vak lo chuan dam do in chu thlengin police ne na chuanin officer ka fanu chi mutak tak mo an ti a police po chuanin o solai so om renglom an ti a Ricardo chuanin ka wa han lom tak ka fanu nge ni so inge helai dam do ina ti hian kal na chan le ichunga hian kalom lu tukani nangma zar liu lewa ka fanu ka mule theita ni hiti im a fanu Noel lam chu apan pheita a Noel po chuna pa chu alo mu ve ngal wata ma se pa mu ve le chuan a mela tang chuan hlau thon mel hi aron lang chuak ta a police po chuanin Noel melan mu chuanin a ngai chu a thalo jok le a Ricardo chuan ka fanu ngatinge hilai hmuna hini kalni ti in an zota ma se Noel chuan engtin ma changlo police chuanin ifanu chu van lo mel si lo ve alo tia chu ti la chuan apa ipte tang chuanin phone chu phor chuk zawin police chu an bula chuan alo lading ve renga chumin hu chuan Ricardo chuanin officer ichunga hian kalom tak zet zet ni ti hian ka fanu chu sona ngai to lo ania imi puina kalom nu tukania an tia police po chuan keipo kolome ani chuanin pona kanin bile lok mai don em niang ti in an thrila police an kalpet lai chuan Noel chuanin police ipte a chuan apa phone chu a thun le zewa room atang chuanin Fernando chu lo chuakin chu tian Noel te kal liam tur chu aron mu ve che bok a hruai tu chu apa chu anga ti hle a chu wang chuan zui wat chu tumin akal ve ta ngala pon an thlen chuanin Fernando chuanin officer milo hak lok teu thil hril tur chau ka nei nia ti in an kowa officer po chuanin enge ni nang he ka hmer hret po ni silo enge omzia chu ti in alo zot ve huwa Fernando chuanin officer ani khana fanu kha shala tomani antia Ricardo chon eng thu nge moi seile enge ka fanu chu ka shal ringotang ngatinge helai huna do ta mirom pu ringot ni enge omzia kal ngal mai te officer ente hi ani hian do tin mirom pu ringot ni a chu wang chon ani soman the ni lom ni ti in police ne na chuan an zot le a chu ti la chan Noel chu ron tong chokin a pu tu soiso thil dik vekani a pa hian mir shala tuma poisa pola vekto anu in min tlan bo tira ti hian miron zong mu ni hi a pu son do ta soilo hrim hrim an tia Ricardo chana fanu chu han koin Noel enge do te soya hral che nge ka tumna an tia
Noel chuanin imo hralh min tum chiang alom keipon ka beng ngei ka riani ente police ipte khanin phone ka dania antia police po chon ipte chu handapin Ricardo phone ngei chu aron la chuka police in a phone alo akrengot chu Ricardo chon makati hlea chuta police chuanin phone chu han check chengin call record te chu an ngai thla Ricardo thilti danten tak chu chulai chuan puan chuanita police chu a thina rim hlea nang hi midik lo tak chuini hi ifanu ti khani zong dervela nang hi man tur chuini ti in a hnung khir ngal mi mai Ricardo chuanin hanin soi thiam chu atum ve vewa ma se police chuan a oi haulo police station lampan chuanin a hruai ta ngala chutiang kalhnu chuanin Noel chuan Fernando chu hanpan nain Fernando po chu Noel bula chuanin an thu niama entemo Noel inu chu tu na chun Adam le trep toang doctor ten an enkola ti chuanin nang hian min pui ngai bokati kha inu chumo dam thavaring kan siam donani ipa khanaron ti boi don to lo hrim chea ti chuan nang hian ka computer chu min khoi saka ngai ni ti chuan ilo man tu chu in mu emang computer chu min khoi sak le phot ro antia Noel po chu alo buve ngat ngata chu min nu chuanin Fernando nen chuan anin ko vunga Noel po chuanin anin tiam lok ang nge chuan Fernando te computer chu khoi sakin an hna chu a tho sakta Fernando te chuan poisa chu la chuak theita in Noel chunga chuanin an nupa chuan an lom hle chuti lai chuan Natalia po chu dam tho in atanga chuak to in Natalia chu dam thavar chu ani to nikhat chu Fernando chuanin Natalia te nufa chu mun pakhata chuan a hruaya an nufa chuan an mit chu a hupsak ve lameng mi su oti in an malama chuanin an kalte te Fernando chu an malama chuan an dingrem te chu mi hnu chuan le meng to rule ti in meng tur chuan an nufa chuan an ti Natalia te nufa po chu an han minga an bulathilan mu wang chuan makan ti hle mai Fernando chu ron tong chokin he hi in nufa ta na kalayania he ina hian in ko sato donani ifanu Noel hian mo ke ni hi min pui na salu te pani kan poisa lak chu thelo chu ani zara liu hin kan la chok thia ifanu Noel te hian computer hi lo thiam hlawa chu kan van nei pui ta ni kanina khan ni khalo kal lo se ron tan lu lo se chuanin tiang tin huna hian ke ni po kan la ding mi om si lowa chu wang chon mo in la ka kalom si antianan in nu fa ta turani ti chuanin lim takin he ina hian in ko sa thei to donani ka hne na hin lom tu soi eng ma ngai lo ania ke hian lom tu soi nan ka pe chewni hi he in hi in tan ka pe to chewa chu wang chuan in om du lo ni pon in thu nia in du len hral theia in chunga hian thu nei na he ina hian ka nei to lo hrim ania in pahnia ta ni ti in anu fa hne na chuanin an soi dapa chu thu anu fa an han hria chu an lom dun le Noel po chuanin apu ichunga hian kalom lutuk in ina karong kaltan tir khan email ka hmu tang khan misuali ni kha ka ring lo hrimma anu hian in tirna tur dik taka min tiring ka ria khamini khan tlan chelawila chuan in ina khan karon tlan lut om top si lawa alo rem chang hlawa le thaji nga de khan mirom phura in kha lu rem chang berani boxia ti chuanin in ina khan karon lut ta ni tuna chuan izara anu nen hian in thadeu kan nei to donani hi ti in lim takian asoi ve siama Fernando po chuan ni pathian ram ro ti makmut mai pathian ram ro dan hi chu kan ta tur nin chuan alo tluang pu thrin ani hi engpo ni sila in chunga hian kalome kan ti lenge lim takin in nu pa in ko sadun to donia he in hi in ta lewani hi ti in an hne na chuan an soi le Noel po chuanin apu ke po I chunga hian kalom lu tukani ingil nei hle mai an ti Fernando po chu alo nui ve san sana chu min hnu chuan Noel chuan Fernando chu pan na in Fernando chu awakwa thlopa chutia akwa hnu chuanin an pathum chuan kut in sui real hian lim takin an ti howa ole khati zong khatun tuma kan da theite alo ni le ta reng mai thlir tu ngai thatu zong te in chunga kalom thin em in zawa in hun man nom le vek ule